manlin le Mr. Gu chu kar chhunga ron langin ho turin anin phur chhuaka manlin chuan shianing hi amak riau mai ti in Mr. Gu chuan ngati mo aron ti sapa manlin chuan voina po achian pa kha mi mai mai ani lo ti hriata chutakara poisa mang turin mi pahni in phal takin in chhop sak ngala nia ti in tu po mai hian in en dana danglam riau ati ta nga chi a gu chuan ani mo ti chawina changa manlin chuan achan chini so hian nangma anglo takin iti ti veluam zela exhibition a po shwai ve zeli tuma idanglam thlet ati chhunzoma gu chuan engtin ma in chang lo a phone a ron ria doctor pir lo ni a I in twala ka omaron ti a in avatlen chuan doctor chuan alung phuran dan en adu wangin aron ti thai phuta ma se Mr. Gu chu a phu ei lo doctor chuan asana chu han en vata lungphu danglam a shan lem lova in chunga lutin charging room a chuan alunglem upgrade turin an om thapa Mr. Gu chuan engtika nge kapa ngai ve theyang ti in a zot tanola doctor chuan tuna khan engmo min zo ma kha chuan I thi hun tur min zo thina tuna chuan mishing pa ngai ini hun tur min zo to ke in pek na ana sat em wangem ni ti in va zo chunga tun lai hian mi tu emo ton thari ne yem ti a zot le in Mr. Gu chuan o ne ye ka tho pui tharania ti na changa doctor chuan rang zetin meichia ni emaron ti ngala o ni e ti in Mr. Gu chuan a changa doctor chuan alaka feeling sine yem ati zui ngala Mr. Gu chuan soizom lovin upgrade le in charge turin mut san tanghal tadeya shoning ite anwa ho chuan an chauka chu alo kang dum veka in nei tupa chu alo ang bor boka amanin choyanga yang ati sau sawa shu chuan engzat nge ngai kalope angti in pe han tuma yani chuan kalope zo ka nge kalo mu thil san wangania poi ka tilutuk aron ti ve boka shoning chuan pe ka ngai lo athar ang che in kalo siam thati rang ti in anei tu pa chuan a chua sana su chuan ka in hluya omri tamai che u ti in a in hluya om tur chuan an zawa in anin sonta a Mr. Guron langin shianing in pangpar le ma pek kha enin shianing in uluk taka asyam lai le apek lai te hopa a boss ikul lutuk ka idol ni ti a aron outla lo lai chungai to letin pangpar chu azia bel mela Mr. Guron langin exercise la ka chak lutuk chu a in sum zo lawa ati lui tangat ngata ataksa a ha china chuan alungphu po aron rang chawa asana poron sen le tawat mai chumi chungpo chuan ala chhun zom zel thawa chengran ron langin bara nula te nen zu an lo ina a phone chu ron ri in a han en chuan red alert aron langkul maya gu chuan an har satna ato po a hriat zung theinan asana le Shengran a phone chu thlun zom vek alo ni a rang takin gu chuan a khol ngala engthil nge thleng I tha em awati ngala gu chuan a chuan engmani lowe exercise kala lui faka kha wangani kha kalauti boy che a poi ka ti khop mai aron ti a Shengran chuan makti takin gu chuan ni lo mi I tong kama wa danglam ve aron ti a Shoning ite chung kwa chu tang shu ina an ron langa a in hlui chu ala tha in an chung ko lua tan po azaw lam zo ka ni a shu bungrua engemole an chung ko sha dreng na thil te chu alola intar nuala shu chuan he inaka lupiang hian ka nun hlui hun khir tak te ka she chuak chin ati sapa Shengran chu ina a ho nu in apa assistant liwin aron kola a han chan chuan apa khumbeta anat thu an ron shil tamaya atuk zinga apa muturin avakal tangala apa chu damdo ina khuma alo murenga a khumbula thutpha chuan ava thungoi renga apa chuan I local ve ta mo iron holo na arei to hle mai aron ti chiara Shangran chuan engti turin nge kalo honga ifa pa chuan vorne na in omdan muturin mo nge nia me chedang I thai kwal lai muturin nemni aron ti ngala apa chuan athu soi chungai thlatur le a inaron hoto turin a shil non le a I tho na company chete a ilung oi ema fak I hlo vya po anima na ka boral huna engtin ngei omang ka company I en ko langai ani tu kuta nge ka hlan chona nga ati a Shangran chuan inung zui tur chu fapadangi nei lawem ni chung ko ro thil in chu a bwai hi ka tuipui phavelo ati khuma chuti lai tak chuan mi pakhat ron lutin tang shu alo ni renga kapa engei an
ka u ilo thleng der toilo aron ti luta shengran chuan I u naw pa ka ni vengo tem nia ka nam ming tu shu nia nang chu tang dai lom u naw kan ni em ni ti in aron ti lui ngar ngara kakal tonge in pa fa khan lo ti ro u ti in a chwa sana shoning le Mr. Gu chu company lampanin an kal me ka shoning chuan boss I thei chuan nui ve thin la engtik lai pu in lung oilo meli purenga ati sar sara Mr. Gu chuan chuta chuan har satna ka siam che mi aron ti let ve a shoning chuan ai siam lowe reilote kanin omchil chung lek pu in mi thata ke ni ti ka she thei kanutei pu I chunga lom khop mai ngai zongi nei le nei lo thlengin Mizo ta Mersia ta nga lutuk ngai zong zon sak che du'a ati bora Mr. Gu chu ain ngai tua chiang man lo nge ni aron nui saka shoning chuan alo mu fu lutuk a kha enro inui tak mai kha aron ti nghal chata Mr. Gu chuan khal mai mai ro ron ti in hote te a anui ta mai chu makain ti phiana shu jengran chuan a holama chuan hun liam to hnu angai toilet newa apa in company lama har satna lian tham tak a to laya a tho puite pahni jiangguang da le tangjeng cheng te ne na boina an to chungchanga chanchin bumi ten an bor luai lai te jiangguang da kha car accident a to ka ni ti te kha athil ti swala wanga tlan bo tum na ni theiem ti ya apa an zo boi luai lai khan kara chuan shangran chu a thu ve renga chung hun laya thil thleng chu mit nge in a mu ve veka chumi hnuwa apa in an ina mi pakhat ron shwai lutin chupa hne na chuan hei hi ka fapa shengran ania shengran hei hi tangshu ni hi an chung kwa in har satna an to ka kan bula a om ve ri ang tuna tang chuan u naw angin in en to ang che u ti a tangshu an bula akosak ve dan te chu angai to leta tangshu an kum som pariat atlin na apa in alom pui dan te le mani ke ading ve thei tura abe pui dan te chu angai to leta chung hun lai tanga tangshu athik chin na ri ru chu angai ang che in ala pa ringa company lama staff te an ron langa wangkai chu ron lutin jaja enga tinge monile nga kamram I ei reng mai le ti in ron bia a jajai chuan kamram ei lo chuan engma ati tui theilo thui na lo chang le ta wangkai chuan thil thon ngai zong athon kim to le to lo te zotin shoningi athon tir vek to thu chu jajai chuan lo shila wangkai chuan enga tinge shoningi hi inrin vek zela a ha lutuk ti in athlawang alo hauh ve ngal boka chuti lai chuan director su ron lutin shoningi chuan sister su I ha em tui in tur kalo thlitang che alo ti ngal wata wangkai chuan je shoning hetaron kal ro aron ti ngala shoning chuan ole tiwatin kal a hantuma manlin chuan kalsu anna zong ai pui man lo Mr. Gu puin I buai lutuk to alo ti ngala wangkai chuan kan hnuaya mi lomani ti in manlin chuan design company ni hi designer thu hnuaya engkima omzok aron ti let ngal boka wangkai chu ron kal na in ani chuan kunin chibai ka buk don chem ni aron ti a anin hnial tam do na sha ta wangin shoning chuan ka hna ka tho zo ka puyang cheu in hnial boy to lo sham ro ti in lo khap daya a chwa san ta ngala a chwa nu chuan wangkai le manlin chu le lamin hoisan ve in anin kal sana shoning chuan dar thalanga tang chuan alo la bi thapa reng boka shoning chu sumanlin ne na kalin director su ni zana min puye wang khan kalom lutuk thilpek hote kalo ken sak chi a lange nge ro oti in do kana chuan a thilpek chu ada a manlin chuan Mr. Gu ti zo kalom ti in nar atum na in shoning chuan la tura ti tlata wang chuan apum ta thawa shoning chuan high resort company chungchang kha a hlotlin le lo hlotlin lo zotin a hlotlin tak lo thu chu manlin chuan lo shila shoning chuan he sheng nen anin mu thiam lo wanga nga in nuam ati lo hle maya Mr. Gu office a chuan lutin Mr. Gu heng hi signature anga ya ti in ava pe a Mr. Gu na sign zo chuan shoning chuan high resort project a hlotlin tak lo na chan chu ama wanga ni chuan in thiam lo thu asoi ngala Mr. Gu chuan an project hlotin lo chan chu kong khat chau om ngai lo thu soin he project a hian ngai dan te i nei ve rengem I nei chuan soiro soina hun ka peyang che I hlo engma ka kat lawang ati a shoning chuan an project chu kum upalam tan chuan arong an hnoi chu an hune thwai do na arin thu le rong sang hnoi ni jok se ngai hlut a hlo jok arin thu te asoi ve a Mr. Gu chuan
ka ngai dan chi ani alo ti ngala zan lama Mr. Gu ho tur chuan dawhkan bo a shawning mu hil lai chu mu in a laptop a chuan an project design chu ama ngai danin alo ti dang lam ve chu ni in chu thil chu en renga shawning chu phone call localin ati hara abula chuan Mr. Gu lo din renga wang chuan in thlashung takin Mr. Gu ka ti pal lutuk kalo mu hil pala ho ngalila alo ti nga zung zunga Mr. Gu chuan sangamani nikal chuak to nga yem aron ti ta daya shawning chuan o kal ve to e ti in a chang che chu Mr. Gu chuan ani chuan ka lang ti le chwa arwal ngala shawning chuan engma soi man lo a chuak le hlok hloka Mr. Gu le shawning chu azana zanin ngakwai che in an ron lang zoma shawning chu a hoi kwal ruk ruka midang tu ma a musi lo Mr. Gu chu angoi reng bok si a re hian a re tlok toka shawning chuan atet laya apa in ngakwai che atura a shwai lai chanchin te soin ati ti bar bara Mr. Gu chuan tikhan ngoi reng khan thu hle hle ro aron ti a Mr. Gu ngakwai chu aron che det deta chu vele phur zetin an tho ngala Mr. Gu chuan a han khai chuak ta nol mai shawning chuan alo la ve ngal wata baketa adalu tur chuan chhuata a thlau pala man le tumin a zu hum beta sanga alo che ve reng bok nen chuan aman bet hlei theilo Mr. Gu chu ron kunin aron man be puya shawning kut aron chel cha chu an pahni chuan anin enta renga alung phu chu aron rang chho ngala doctorin alaka feelings in yem tia azo chu hre chhuakin shawning chu a enta renga shawning chuan makti in Mr. Gu kamitai en rengania aron ti zewa asana pu in warning aron pechun zom ngala sanga chu athi zui ngal boka shawning ira chuan danglam na anei hauh lo rang takina kut chula son ngalin shawning chuan baketa chuan sanga chu ada a an thutna chuan thu in an che zom le ngala soitur shel vin an ngoi ta renga inza ton de urun chung chuan an thu renga an du to kan man hnu chuan kara an sanga man chu da lutin Mr. Gu chuan sanga hi hon lek donia inu te yadam lokha i tir donia ban hnu tlenga na thok anginia sanga kha i hloni mai o a han ti dap dapa shawning chuan Mr. Gu sanga chu a hling hi shoka tan kan hlawa kan e ngai lova a thei chuan ka hlo chu poisa in min pe jokla alo ti le char sara shawning chu anin hluya le tin a thian nu yani ani chuan an thil ti kan dum hem huam chu lo not fai mol mola shawning aron thenta ka chuan zanria te e in an ti duna shawning chuan an boss nen sanga an man chungchang te chu shil ve in yani ani chuan amak hle mai hetiang hi kala shingai lo reng reng pu berin assistant sanga man turin sawma ala pevek zui ti a ehe thil engemo omniang a ti in a han fiam zui ngala shawning chuan a fiam thu ni ti she thiam ngalin nang hi min thik chiang mai ti in a ron fiam let ngal boka Mr. Gu ron langin shawning pangpar lem zia chu alo siam bel le mel mela thingkung lian taka alo chwa dai to maya chuti lai chon shengran an ron kholin engemo aron soi kwal noya chuti lai chu Mr. Gu chuan rem changa la in naktu ka office a ka mulo chu chuan I hlo ka katang aron ti a naktu jing chu office kal turin min lo shwai don nya o tu ma min shwai tu turan om lova ti ya shil zomin a off ta ngal da ya shengran chuan ka hlo akat don mo boss ka ni lo mi tiang chon enge boss ni hi omzia omang ti in a phun no a atu jing office kal tur chuan an shwai ta nge a shengran chuan a assistant ni na shwai lo na chan zo tin Mr. Gu chuan keiman chol turin ka ti a ni zana office hun chung ai re ya thoka ti in a shila shengran chuan nui me lipungai silova tiang chuan I assistant po hian a hlawang che nui mel pu ve zeu zeu ro atile a Mr. Gu chuan engwangin nge mo tu po mai hian he thu hi min shitle ati supa tu in nge ti ve a ti in shengran chuan a zota Mr. Gu chuan junction ningin chu tiang thu chu a soi to thu shilin shengran chuan I assistant te reu hi chu mimak takani adang dai reu e mai ka mizon tak ni in ka sha ati zuya chu vele Mr. Gu chuan ka assistant chunga hian engthile moti han tum vaite aron ti ngala shengran chuan isha thiam lo ni kha chu ti zongin ka tilo atinang nanga an company to lan thlen chuan an hnunga chuan kar pakhat aron ding ve chia boka
an chuak chuan chu kar atanga shawningi le tangshu an ron chuak chu an hmu a shawningi chuan an hmel a hmu ve le chibai a ron buk ngala shangran chuan hauh kapa pathian fapa kha ni mo khovel hi avazim te reng vele ti in aron tong el khum ta ngal me a tangshu hne na chuan kapa le a company iti buai to a tuna kan company ya spy iron tir le ni mo ati boka shawningi chuan spy ka ni lo nia interview po kapal tlang ve ka nia alo ti ve a Mr. Gu chuan kan na thok te khi ron tha le shwai kan phal le nem sheto angche alo ti ngal mak boka